Chibai le, in lo dam tlang em? Tun tumah chuan brand, company hlawhtling tak pakhat, Chanel phenah tunge awm kan ngaithlang a, huaisen na thar min petu lo ni ngei rawh se. Hmeichhe pakhat, Gabrielle Bonheur Chanel tih hi a awm a, French rama khaw pakhat, Saumur an ti a, August ni 19 1983 ah khan a lo piang a, he khua Saumur hi thingtlang ve tak, reh bawk si leh khawte tak te a ni. Gabrielle-i pa chu Albert Chanel a ni a, thawmhnaw leh bungrua a rem ang ngang kawng sirah a zuar thin. Nu ber chu John Devol niin nu hrisel lo tak, hrisel neihna tlin bak baka hna thawk thin mi a ni. Gabriel chu unau panga zinga upa ber dawttu a ni a, an rethei ngaihtuahin fa an nei ve dih diah nen naktukah enge kan nei ang tih chang an ngah viau thin bawk. Gabriel-i kum 12 a niin a nu chuan a boral san ta nge nge a, a thih chhan chu TB vang a ni. Damdawi leina chu sawi loh, damdawiin pan ringawt pawh an tan a harsa a, na tak tuarin a liam ta a ni. Nu ber a han chat thla chiah chu naupang ho chu an tap rawi rawi a, Gabriel erawh a tap thei lo, a nghilh dup a ni ber. Kil khatah mu leh mal pawh nei lovin a ding khawng tawp mai a. Vuina hun an hman zawhin pa ber chu a insiam deuh sawk sawk a, a fate ho chu a fawp den den a, a kal ta daih mai. Kar khat hnuah pawh pa ber hmel hmuh tur a awm lo, kum a liam hnu pawhin. Tichuan Gabrieli te unau chu fahrah an ni ve ta reng mai. Gabrieli pawh France-a hnuchhamin Catholic nun ho enkawl Aubazine hmunah a awm ve a, building hlui tawh tak, dam reih ruih, reh deuh thuap hi a ni a. Nun ho chu an strict em em mai a, nuih te an phal lo va, lam chu sawi loh, intihhlimna engmah an nei ngai lo, an tawngtai tluk tluk mai a ni. Mahse chu hmun hrehawm tan in ang mai chu Coco chuan puan thui thiamna hmun atan a hmang hlauh va, mahni inthunun dan te a thiam phah a, nun awlsam dan te. He a thil zir chhuah hian a hma hun nasa takin a siam danglam dawn tih a hre bik kher in a rinawm loh. A hnuchham inawmna chu tunlai hunah hian la awm ta se, a hrang kan tih tur ang chi hi a ni a, Engkim kha a dum leh a var vek a ni mai. An thawmhnaw te, an khum an parda thlengin a dum leh var a ni vek mai a. Khawvel hmuhah chuan rawng dum chuan tawrhna lantir mah se, Gabrieli tan chuan chakna an chang ta zawk a ni. Gabrieli chu lo puitlingin kum 18 a nih tawh avangin hnuchham in a chhuahsan ve a ngai ta a. Khawte takte pakhat Maulin Santi-ah chuan insawnin thawmhnaw nawtin chhun lamah a inhlawh a, zan lamah tunlaia bar kan tih ang chi cabaret-ah zaiin a thawk ve thung a. Chu hmun chu mipa ten zu an inna, hmeichhia ten an lo kawm hlimna hmun a ni. Gabriel chu zaithiam tak ni lo mah sela, a thiam chin chu inring tawk taka hman tangkai dan a thiam viau mai a. A sak tam ber chu Kui kuva vu Koko tih a ni a, Koko lo hmuinawm em tihna a ni. A hla hman thiam a Koko tih a tel avangin mite chuan Koko tiin an ko tan ta a ni. Gabrieli chuan Koko tih chu mawi a ti ta viau va, Gabrieli inti tawh lovin Koko tiin a hming chu a sawi ta thin a ni. A zaina hmun cabaret-ah chuan Cavalry officer lo ni tawh thin tlangval hausa tak Etin balsan a tawng a, a hmelthain zun a nei riau leh nghal. Hmeltha viau ve ti lo chuan an inngaizawng lem lo va, inkawm nel chhovin balsan chuan Coco chu a khawvelah a hruai lut ta a ni. Sakawr te, thawmhnaw man to tak tak te, zu leh sa te duh tawk a chen theihna khawvelah a hruai lut a ni. Nimahsela chung zawng zawnga Coco-i hmuh chu hmeichhe hausa te thawmhnaw inbel chu a ni. A rih hmelin a ni buai bawk si, a lem tlat. Hmeichhia chu kan taksa in nuam a tih tur, duh duh a chetpui theih kan inbel tur a ni a ti rilru rauh rauh va. A thianpa Balsan chuan kulh pakhat in ang deuh hlek a sak ni si a a chentir a, chutah chuan Coco chuan hmeichhe lukhum chu a design tan ta a ni. Class tak si, ni buai lo, simple tho si, An hun laia mi ang lo tak tak te chu a siam chho va. Kar lovah hmeichhe dangte mit la vatin Kokoi lukhum chu an lo intihhmuh ta zel a. Koko thianpa Balsana thian leh chhawng pakhat English sumdawng lian tak, hausak baka fing em em mai, mite zah kai tak Arthur Boy Capel a lo lang a. Capel chuan Coco meiling chu a hmu thiam vat a, Coco chu titi puiin miin a khawsa kumhlun atan chuan i hlu mah mah a ni, nangmahin i hming chuanna ngei i phu a ni tiin Coco thiamthiamna leh a idea neih chu a rinsak tlat a. Coco in dawr a hawn a, bul a tan nan dollar 3000, tunlaia nuaih 80 hu velin a sponsor ta rup mai. Hei hi an inngaihzawn hnu a ni. A hnua Coco sawi danin, Keimah hi keimah ka nih thei nan Arthur Capel khan huaisen a min pe a ni a ti tawp nghe nghe. Paris-a 21st Rue Cambon-ah Coco chuan a dawr hmasa ber chu a hawng ta a, dawr hmingah Chanel Modes, Chanel Fashion tih a tar kiau bawk a, a lukhum siam danglam tak tak te chu a zuar hmasa phawt a ni. An hun laia an incheina chu kan hre theuhin a rinawm. Hmeichhia hoin lukhum Sava hmul tawn khumin kawr fual puk zet zet rih hmel tak tak hain an kawng an hreng te vak vak zel a nih kha. Coco lo lan hnu erawhin hmeichhia te tan zalenna a siam a, an lawm em em bawk. Lemchan thiam te chuan Chanel lukhum lo chu an khum duh ta lova, mitin mai chuan Chanel Chanel tiin an titi hmahruai ber a lo ni a, Chanel brand chu a lo piang ta a ni. Sangha zakua sawm kha a nia, Paris kawtthler te chu sakawr tawlailir inpelin an kat nuk mai. Eiffel Tower pawh kum 21 a dinna chiah a la ni. Fashion khawvel chu mipa te thuhnuaiah a la awm bawk a, sawi tawh angin hmeichhia te chuan nalh duh chuan hrehawm tawrh a ngai tiin khawlum hnuaiah pawh kawr fual rit leh puk zet zet nen thaw tha thei lo khawpa an taksa an hren tetna hmun a ni a. Chu chu Coco chuan tha ti lovin, Enge fashion hi kan in control tir ang? Enge kan zalen thei lo bik? Engvangin nge hmeichhia te hian nalh tura hrehawm kan tawrh kher a ngaih bik? tiin a idea chu a ti lang hmiah hmiah a. Miten mak ti dawn pawh ni se a kher lem lo. Mite kal ang put put a kal ve tum hauh lo. A tira lukhum chauh zuar thin khan thawmhnaw lam a zuar tel chho va, simple si, zahawm tho si, a pawimawh berah hak nuam tak turin a duang chho ta a. A puanthan hman chu jersey an ti a, a fan hlek a, an hun lai kha chuan mipate kekawrte siam nan an hmang tlangpui thin. Designer dangte chuan nuiin puanthan man a tlawm si, a plain put bawk si an lo tihsak a, mahse Coco chuan engah mah a ngai lo. Luxury a ni ang takin a hatuten nuam ti taka an hak theih hi luxury dik tak chu a ni tiin a ngaihdan chu a au chhuahpui hmiah mai. A vawi khat nan hmeichhiate chu an zalen ta, an duang ngangin an che thei a, thawk a harsa tawh lo va, na tuar lovin an pen pawk pawk thei a, an la mawi em em tho. Coco Chanel chuan thawmhnaw a hralh satliah a ni lo va, zalenna a pe chhuak ta zawk a ni. Sangha zakua 14 a indopui pakhatna a lo thlen khan sumdawnna hrang hrang an tlat chhia a, khawvel a danglam zo. Hlauhna inthennain hmun tin chu a khat a, Paris khawpui pawh dam khawchhuak turin a bei ve hram hram a ni. Sumdawng tam tak ten eng kan ni tawh chuang lo ang tia an sumdawnna bansan tam tak awm karah Coco erawhin bansan lovin A thei ang angin a chhunzawm zel a, Deauville-ah insawnin puanthui dawr a hawng thar a, chu khuaah chuan fashion in hmun a chang vak lo, hmeichhiate chuan hnathawhpui theih thawmhnaw an mamawh zawkna hmun a ni miau a ni. Coco chuan khaw dinhmun te a han enin thawmhnaw simple tak tak, kekawr hak nuam, kawr lum phiar leh lukhum, thli thaw kar pawha khum theih tur a siam ta zel a. A kut chhuak te chu min an lo hre chho ta zel a, Coco Chanel chu brand pakhat mai ni tawh lovin hmeichhia te chakna thuk takin a hril ta zawk a ni. Sangha zakua 19 kum kha Coco tan chuan kum hrehawm tak a ni a, a chhan pawh amah sponsor a support tu ber a bialpa ni bawk Arthur Boy Capel khan French Riviera ah car a chet sualna a nunna a chan vang a ni. Capel a boral khan kum 38 chauh a ni nghe nghe a, a lainat awm tak zet a ni. Coco-in chanchin a hriat ve leh chhiatna thlenna hmun lam chu a pan vat a, a hmangaih em em. Sum bakah tha tam taka puibawmtu nunna reng nei lova let reng chu enin a kuah vawng vawng a, zawi tein a tap feih feih a, a thinlung a na a ni. Ka pela a liam rual khan ka engkim a liam ve a ni tiin thawmhnaw dum chauh a inbel duh a, kar a liam a, thla te a liam a, kum a liam hnu pawhin thawmhnaw dum lo chu a inbel duh ta lo, hmangaih chan hi chu a na em a ni. Chung harsatna zawng zawng karah Coco chuan a hnathawh a bansan chuang lo va, Ka lu sunna hi keimah min nih tirtu a ni tiin a chang sauh sauh thung. Sangkhat zakua 26 khan Coco Chanel chuan mite chhawng dawt tur a pho chhuak a, eng dang ni lovin hmeichhe kawr fual dum simple tak khup thleng a fual a ni a, engmah cheina a awm lo, sava hmul pawh a hun laia an inchei thin dan let thawk a ni mai. Thawmhnaw dum chu mipa emaw Thihna emaw ah chauh an hak thin kha a ni si a. Mahse Coco chuan a thlak danglam hlawk a ni. Amah Coco ngeiin hmeichhia te hian chakna kan mamawh a, rawng dum hian kan tawrhna a lantir avangin chakna chhinchhiahna a ni tiin tun thlenga kan la sawi Little Black Dress chu a tlang zarh ta a, fashion history a thlak danglam chiang viau tih kan hre thei ang. Sangkhat zakua 20 bawr velah tho khan Coco chuan idea dang a nei leh a, perfume siam a duh a ni. Rimtui satliah ni lo, sap tawng taka emotion keng tel siam tel a duh a. A hun laia an perfume neih te kha rim kal khat zel, pangpar chi khat atanga siam zel an ni a, chu chu a duh ve lo. Sap tawng han hmang ta zel ila, mystery a duh, eng rim ber nge hriat loh, rimtui tak si a duh a ni. Russian mi perfume lam thiam Ernest Beau nen thawk dunin simple sawm an siam a, a pangana a thlang ta nghauh va, a hmingah Chanel number 5 a vuah hmak bawk. Glass bottle plain tawp hmangin a bawm pawh a kikawi viau lo va, square ni deuh tawp mai. Coco tawngkam hman ka duh deuh pakhat chu hmeichhia chuan hmeichhe rim a nam tur a ni, pangpar rim ni lovin a tih hi ka duh em em a ni. A hlawhtlin zia chu kan hre vek ang. Tun thlengin Chanel perfume rimtui zia leh a man pawh a san zia chu sawi thui ngai lovin kan hre awm e. Chanel number 5 hralhna kawngah Coco khan sumdawng pahnih Pierre leh a unaupa Paul te a thawhpui a, Victoria an buai mup mup mai a ni. Mahse lo ngaihtuah thui lo deuh va, an hlep atang 10% chiah a lo hau a, a hmingthanna nen sumdawng unauin 70%, Coco partner-in 20%. An bum a ni ber mai hmaichhanah a hnu feah a chan nasat zia a hre chhuak chauh a ni. Coco khan hmeichhia te hreawm tawrh kha a hre chiang em em a, a idea te pawh puan than siam danglam satliah ni lovin Zalena chhinchhiahna a ni. Sangkhat zakua 20 chhoah khan Chanel chu a lar viau tawh a, hmeichhia zawng zawng deuh thaw dream chu Chanel kawr fual hak a ni. Mahse indopui pahnihna a lo thleng zawm a, chhiatna hrang hrang karah Chanel pawh a riral ve hman thelh. Sangkhat zakua leh 31 ah khan a lar vang lai a ni bawk a, Hollywood ah zinin America a movie producer hmingthang tak Samuel Goldwyn a va hmu a ni. Samuel chuan lemchan thiam hmeichhia te tan an hak tur design sak turin dollar million khat lai mai a lo offer a, tunlai pawisa chhut chuan dollar 18 million nuaih 10,000 vel hu a ni mai lo maw ti ru. Offer tha tak a ni. Nimahse Coco chuan lemchan lam a tui lem si lova, makeup te, tlereuh te han inbel nasa lutuk a, ka style a ni lo. Hmeichhia chu chei tur kan ni, mahse kan nihna bo thak leh hrehawm tuar khawp erawhin kan inkhuh bo tur a ni lo a ti tlat a. Chuti khawp chuan hmeichhia te a ngai pawimawh a ni. Sawi tawh angin sangkhat zakua 39 khan indopui pahnihna a lo thleng a nih kha. Germany in Poland a do va, Europe hlauin a khur a, France lah an keh darh zel bawk a. Chutiang teh nuai karah chuan Coco pawhin Rue Cambon Paris-a a dawr chu fashion ngaihtuahna hun a ni lo tiin a khar hmak a. Hmeichhia ten thawmhnaw aia pawimawh ngaihtuah tur kan ngah lutuk ka ti a ni. A nih loh pawhin a lo upa ve tawh a, sumdawna inelna sang lutuk te, hmingthanna te pawh a chaupui ru ve tawh a ni mahna le. Fashion khawvel atanga reh hmak ta mai. A chhan pawh indo lai khan a hringnuna hun thim ber te zinga mi a tawn vang a ni. Chu hun chu thuruk, thuthang, inpuhchhiatna leh natna tein a khat a. A chhan pawh bialpa Hans Gunther von Dincklage nen an inngaihzawn lai kha a ni a. German mi a ni si, sipai a lo ni tawh thin bawk. German mi a nih vang nge? Mite chuan Coco bialpa chu Nazi spy a nih an ring nghet bur a, an inngaihzawnna chuan thu a ti thang tam hle a ni. Coco pawh rinhlelh a kai phah ta hial a. A thenin Hans-a chuan a sahim nan Coco a hmang tangkai an ti a, a thenin thil tih theihna duh vang an ti ve thung. Tuman thu dik tak an hre lo. Mahse an inzawmna chuan Coco hming nasa takin a ti chhe ta a ni. Perfume Chanel number 5 ah khan let leh tai la, Coco sumdawnpui Pierre-a te chhungkaw inkawlna hnuaiah lo awm zelin an chhungkua kha French lam mi Jewish an ni a, indonaah khan Nazi te khan Jewish mite chu tihluihna hmangin an sumdawnna an thlauhthlak tir vek a. Coco chuan remchang a hmuh phah ta zawk. A bialpa avanga hmingchhiat intanna te pawh a ni mahna le. Coco chuan ka perfume a nih angin ka ta vek a ni leh tur a ni. A tirah thiam takin min bum vel a, a ti rilru neuh neuh a ni ngei ang. Chhuhsak a tum ta a. A hnua mite sawi danin phuba la an ti a, a thenin ama tasa a hum mai zawk alawm an lo ti ve thung a. Pierre-a te chhungkua chu an lo fing nasa mai si. French an chhuahsan hmaiin Jewish ni ve lo French mi tho an lo enkawl fel tir dim diam tawh a, Cocoy plan chu a fel chiang ta viau a ni. Indo te zawhin an lo let a, an enkawl zawm leh mai bawk a. Sangkhat zakua 44 khan indo tawp hnu, Nazi te an tlawm hnuah khan French mite chuan an hmelma puitute dapin mi an man tan nual a. Chung zingah chuan Coco Chanel pawh a tel chiang hle. A bialpa nen an inkar leh indo hun laia a hun hman dan, a thil tih te zawtin an hreng ve ran a, mahse darkar tlem te hnuah an chhuah leh mai a. A chhuah hma bik chhan hi miin an inrinsiak luih luih a, a tam zawk chuan United Kingdom Prime Minister Winston Churchill khan a pui niin an ring a, a thenin a hausak avangin British mi Thil ti thei tak tak hmelhriat a neih vang tih an awm nuk bawk a ni. Eng pawh chu lo ni se Coco Chanel chuan rinhlelh kai tak chungin lungin a tang ve ta lo a ni. Lungin chu tang ve lo mah se a hawina lam apiangah sawi zui a ni a, French chuan a lawm teh chiam tawh lo a ni. Phatsantu an ti hmiah mai a, a then phei chuan a hming lam rik chauh pawh an duh ta lo hial. Hmeichhe chak tak ni thin kha A tawp a tawpah Paris chu tlansanin Switzerland-ah a insawn ta a ni. Switzerland-a hotel pakhatah a innghat a, amahin chim buaitu awm lovin nunna hmanga lui dungte mal taka zawhin a ngaihtuahna a kawm a. A rilruah thil tam tak a awm tih hriat takin Zialte chu a han pak khu leh laih laih thin a, chanchinbu te chhiarin a kalsan fashion khawvel chu hlat tak atangin ngawi rengin a lo thlir ve thin a ni. Khawvelin hma sawn zelin designer thar lam tak tak leh thiam tak tak an rawn lang a, brand tha lah a piang zung zung, Dior, Balenciaga, Givenchy te chutiang te chuan thawmhnaw mawi tak tak an rawn din chhuah pui a. Chung brand thar tena an pawnfen chhing siam leh mit la tak tak te an siam chhuah te chu Cocoin a lo hmuhin a mit a lo kham hle a. Heng company te hian hmeichhia te fashion boy ah a hruai lut tha leh a ni a ti hial a nih kha. Mahse kum 15 chhung chu thawm nei lovin a reh ta tho va. Lehlamah chuan kum 71 lai a lo ni ve tawh nen Mite chuan fashion khawvel tan chuan a chuai tawh mah mah, indo nain a sawp hneh tawh e mai, a hming a chhe e mai tih te chu an sawi dan a ni a, mahse Coco chuan a lo la duh tawk hauh lo. 1950 chhoah khan Coco chuan Paris-ah fashion house a hawn leh tur thu a sawi a, mite chuan an nuih zat viau. Designer dang ho lain an lo ei lo nasa, fashion magazine te lain an thawhpui duh hek lo. Mahse Coco chu mite lawm beiseiin a lo let lo, phuba la tur zawkin a ni. Paris-a a building hlui 31 Rue Cambon-ah letin bul a tan tha leh ta a ni. A hmang bawkin fashion khawvel kal mek dan ang chuan a kal lo leh chiang viau va, suit simple dak hlarh te, jacket nem thep, hak nuam em em te chu a pho chhuak leh ta a ni. A pho chhuah hun tak hi sangkhat zakua 54 February kha a ni a, a signature style, hmeichhe pawn fen fual hnik hnek ang pawh kha tel a ni. A rawng hman chu a buang, a pawl dup, a dum leh a var te an ni tlangpui a, a zawm ruih dawn tih a hriat reng mai. Fashion show buatsaihin model te an inlan zawh a han pen chhuak chu tumahin kut an lo ben sak duh lo. French chanchin bumite chuan hahipin an diriam a, pakhat phei chuan hmanlai ramhuai a ti hial a nih kha. Coco thinlung chuan a tak zet, mahse engtin mah a chhang let lo, a tawp san chuang hek lo. Chutia French miten an indiriam siak lai chuan America lamin a kut chhuak te an lo hmuhin an lo luang liam ve thung a. Chanchin bular tak tak Life tih te, Harper's Bazaar leh Vogue US te chuan Coco kut chhuak chu pho langin an infak siak emaw tih tur a ni ta zawk a. Coco Chanel kut chhuak te hi hmeichhia te tan a tunlai a, a thar lam a, min tih zaum bakah nitina hnathawk a chhuak te tan duhthusam a ni tiin Los Angeles, New York, Chicago leh London atangin order chhiar sen loh a lut ta ruih ruih mai. American movie hrang hrangah Chanel thawmhnaw an ha nasa chho viau tih kan hria ang. Paris lamin a simple mah mah, a boring lutuk an tih ho thin ngei kha tun thleng hian a la chuai lo zel chu a nih tak hi. Sawi tuangin Coco Chanel aim ber chu hmeichhia ten hreawm tuar lova kan inbel theih, kan mawipui em em si, kan zalenpui design siam a tum ber a ni kan tih tawh kha. Hmeichhia te pawhin an ngaihluin hmeichhia chauh ni lo, mipa te thleng a hlut a ni ta zel zawk a ni. Fashion khawvelah hlawhtling viau mah se pasal a nei lo miau va, fa lah a nei hek lo. Ngaihzawng te chu han nei ve mah se an innei ngai chuang lo va, a hmangaih hmasa ber thihna avanga a chan te khan a nghawng ve te pawh a ni mahna le. Coco chuan a thawmhnaw duan chhuah ang bawkin a nitin nun chu awlsam thei ang berin a hmang a, zing a tho va, tumah chim buaitu awm lovin coffee a in khalh khalh a, inbual faiin a signature suit inbelin a perfume Chanel number five chu a inkap rimtui set set a, a workshop lam a pan ta thin a ni. Kum 80 chuang fe tawh mah se, a kut ngeia hnathawh a la bansan chuang lo. January ni kua 1971 inrinni a ni a, Paris chu a vawt ruih mai. Kawtthler te chu vurin a khuh lek luk a. Chanel workshop a thawk te chuan anmahni hna theuh an thawk sap sap a. Zingdar kua velah Coco pawhin workshop chu a thleng ve a. A that lai angin a kal hma thei tawh lo va, a ke pen te a muang tawh. Mahse a mit erawhin hmuh hmaih a la nei lo. Puan ṭhuitute hnenah thurawn bakah ṭhui dan tur a la hrilh reng tho a ni. Ni dang zawng ngaiin chu niah chuan workshop a chhuahsan har a, a thawktute pawhin mak an ti ru viau mai. Tlai dar nga lo ri a, A haw hmain model zinga a ngainat ber pakhat che vel chu thlir dauh dauhin, In hmu maw? Sawtiang saw hnun dan tur a ni. Tha ber a awm theih lo va, mahse tha leh zual tura beih tur a ni thung tiin workshop chu a chhuahsan a. A chenna Ritz Hotel-ah letin maid a ko va, A inbual fai a, zanriah te a ei a, Paris khawpui a mutthilh rualin chuai tawh ngai lo tur hmeichhe chak Coco Chanel Gabrielle-i chu a liam ve ta a ni. A tuk chawlhni January ni 1971 zing dar kuaah hotel maid in tukchhuan pek tumin Coco room a lut a, Coco chu a khumah a kut pakhata biang dawmin a kut lehlam khamin a lo mu a. Hahdam takin, thlamuang takin a liam tih a va hmu a ni. Doctor te pawhin natna engmah nei lovin thlamuang takin a liam tih thu official takin an chhuah bawk. Awle kha kha Chanel brand tun thlenga la lar em em phena hmeichhe pakhat ve tak Gabrielle Coco Chanel chanchin chu a ni a, Coco Chanel chanchin hian beiseina thar, tumruhna thar lo pe che se, vana kan pa khian. I hma hruai zel rawh se, tha takin i zir lai lo zir la, hnathawh nuam. Muttui siai siai le.